February ni kumsang ni sompali khan dalasa khopon lampakhat kopel Texas atang chuan zanlaya silai ka ri ron omdotin 911 call chuan River Chase apartment complex lam ani thu andonga heta paramedics ten anve en fia chuan khoma Jonathan Crew arwanglo letirang chu wa mu in arwang po a om chen vel thleng puana in khua alo ombaka a oma silaya ka na no ma alo omboka 911 call to abialu thar chu nasataka tapin thok po la hlei theimeu lavin thok lak tomin boruak alo hip ko kok maya Jonathan thi na hian ama she to songsong de chu a thong na sa in a chena apartment room chunga hian a thi zan khan engthil che ange thleng ti zom khom tur hian kum khatlai an hmang hiala ma se tungi athatu dik tak te chu ton thlenga zona om alani reng mai Jonathan hi California piangin Texas a Australian thunga anu hi pemni in apa John Crew sa ania apa hi lawyer le pastor ni nge in Jonathan te hian ano panlain Montana a apu an tlo jing hle a heta tang hian a unen pistol ka thiamin ama Jonathan hian 6 hour 9mm ani ve a tin a umi pa Christian le anaw me chia Daniel le deini tia an ko mai tenen chuan anin kom ngi hle a unaw ai ma in chian in kom ngai tak an angma zok ani chung in ngi le in chom dol tak atanga ron seilian ni in aron rol thar chhowe nu chuan asangin in la pale ngeng ve thin tak ni in bass guitar ape thena Green Day le Ozzy Osbourne po anu in adu ve ti shet ma chuan angai thana sa thin hle ani ome ti chuan Baylor University atangin kumsang ni pakwa khan history subject a graduate ve ta hlawa khatia university a akalai khan polkwa ani atanga a thian lo ni to Jacob Ramsin and in roommate in Jacob chuan Jonathan chu aron thangsang in sport a thei mai baka a mel thatil bok nen engtiklai po a mi chunga olsam taka that a chwa thei thina wang chuan a thik rum thin thole a chunga chuan a thin rim thei ngai lo thu a soitil nge hetia a graduate nu hian an khwa no Texas lama let in anu pam chuan korgi no ta pe a minga Ulysses tia vo in kumsang ni pasari tirlam khan kumsom ni pasari mi Jonathan Crew chuan Argent Career Clinica Operation Director na athok tharta a napa ngai deute ani nuwa lopo azia chauta ka chuan an chung ko ina tanga chuakin ama in apartment a chenga avoi khatna atan a chung ko tel lo chuan ama chawin a omveta ani ti chuan kumsang ni som pathum kum top lama anaw de ni chianu Brenda Lazaro kumsom ni paruk mi nen anin ngai zong ta a ani hi Copel Strip Mola Jonathan no pamle anaw deni class kalna Oshi Shalon martial arts zirtirna in tongin Brenda hi instructor angin chuta chuan a thok meka hetia anin ngai zona hi lari lo hlem ase anin kar tho chu anna tak ngang maya in nei wata chung ko din te po an song to thin tho Brenda hian soin Jonathan a thian te po in amma atang to a no pui tur Jonathan azon reng tho an soibok February ni kumsang ni sompali Super Bowl Sunday zan chuan thlaphang le na sataka Japin Brenda chuan 911 a khol ta kha ania zandar som pakhat le achan vevel ni in hemi thlen ma de ulok kar khatvel yam ta a apartment thar Jonathan lwa chuan Brenda inen anom dona heti lai hian ani Brenda i chuan 911 a khol tak Brenda i chuan 911 a khol lai chuan a chap na sa hle a operator ten an address an ron zo chuan a chi ai le thlaphang lu tok chuan khongayin tivel bak asoi theime ulo hadam tora an shel hnu a chuan apartment zaria som pathumna a an om thole abel pa cho athina ain ka thuba ka athisen a chwana satawanga athi me thu asoita a Brenda hi ano pante da tanga Mexico a Salian ani awangin English verb tense a thilsoi athiam lo hle a heta phone call amanlai po hian abel pa Jonathan cho amali ama inkap angin asoya ma se Jonathan ero midang ka ni in mania inkap ani lo thung second somkovel chung anin biak no chuan operator te chuan an apartment complex ming Brenda icho an sot le a ma se ani chuan make or tharle beltline bel an omti chaw asya thole
an apartment complex ming a hriat lo tho chuan a changa amai ro chu an apartment omna lai chiang zoka an zole po chuan MacArthur chaklama an tho chau chuan a chang thei si operator te mang ang chuan mela chuan chuta address chu en turin an han ti le a ma se Brenda I chuan engma chu tiang a lo tho thowa chang le in tuma an bula an lo tho le ama che ani thu asoya mini thum ve lai chu tia address boya an boy no chuan Brenda I chuan Jonathan chu a hming chuan a kaumol mul boka operator ten adu thungeya in kap ani le ni lo an zo chuan ani lo thuwa a chan zet nuwa ani thu chuan a chang le loya chutia minute duriat lai anin biak nu chuan operator te chuan Brenda I chu kal chhuaka an thenom te hniana an omna apartment complex ming vazo tura an ti nu chuan avazota a heta hian River Chase apartment ti aloni hemi nu hian operator ten Brenda I chu pona lo tura an ti po chuan in chunga lut le in abialpa Jonathan chu a thi thu soita a heta hian ain kap lai tak mulovin avalu hnuwa Jonathan lo le trang chu a hmunia operator te chuan an ngaya enge a hmutia Brenda I an zole chuan ani chuan titia thil an soidun mai lain Jonathan chuan a hmangai thu a shil thu le a oilo awanga a hmangai zealantir nana ain ka thu a soile ta ani paramedics te chu zandar som pakhale mini somli vela wa thlengin apartmenta an lu hnu chuan Jonathan chu a konga chen puana in kho chung le a om veilama kan hnu ma om chuan an hmu a hetia paramedics ten an wa hmu hian minute som thum vel tal a thi to thule ka hlum ani namu an en chuan ama silai 6 hour 9mm nge ani thu an soya tin arwang an wa hmu hian a silai chu amal veilam chunga hmu ni in a phone po madras le a khumbiang in kara cheveka hmu ani bok Brenda I hian 911 kola ama a ain ka thu soi chang ve ma se police chuan he case an chui hian tol thana case ani thei awangin helam hoizong hian an chui ta a Jonathan kuta tangin paper bag la in apartment thati chu an laveka Jonathan hi ding khor ni in akut dinglam hmora hian silai zen hmu ani a akut veilam le dinglam pha ero engma hmu ani lo thung Brenda a ero akut pahnia silai zen hmu ni in akor hakla ya po hmu ani boka crime scene enfia tu te chuan silai magazine chu silai taka hmulovin anek tai da na jawara hmu ni thungin a silai le a magazine a hian fingerprint hmu ani lova chu mai baka he apartment room a hian tu zokin nge silai chu keng tak tak ti fin fia tor po in DNA hmu tur omlo hei wang hian Brenda I chu crime lama le police station a darkar engemaw za thu zo fia anita a heta hian a thil soide chu langai ringin adang lamna shia tur engma omlo ma se engemoriawa makti na chu a om tla si Jonathan a thi ni chhnulam hian Brenda I le Jonathan chu anin haude rengmaya tlaya po in hau chunjom le zelin heta anin hau na chan po hi hunrei tak chung Jonathan a thian lo ni to Emily wang ani tho Brenda I chuan a soi Emily le Jonathan te pani hi in kom ngai le in kung kai na thatak nei ani awangin Brenda I ngai dan ani lawa ma se Jonathan a chuan Emily chu anuna tangin a pai bo mai phalbi tlat lo hemizan hian anin nialna an boina te chu soifelin TV an ena Chinese restaurant ami eitur an cha bok tho Brenda I chuan a soya hemi nu hian bathroom lama alu hlan chuan Jonathan a chuan anin nialna chu ron soi chuak le in bathroom atanga a chhuwa hnuwa khummong lama chhuata thu chunga phone a khoi thu a soya hemi nu lok hian Jonathan a chuan thu tha le thlum tak tak a shil hnuwa abeng hop tora a shil thu a soile boka hengba ka hian Jonathan no pam hne na afa pa chuan ain ka ma khan boite ka hmangai che ka khovel ini a chu chu ka fia don ani ti a soi thole chumi hnu loka silai ri a hriat thu a shil to bok ani Brenda hi Texas apiang ni in kumnga ani hnuwa anu le patiram Mexico an pema clay roll ani hnuwa US a phail in Irving Texas an khosata a heti la hian apa hian solar panels install in a azong chin Brenda chan de chon anin chung khordin mun a hlim lo awanga ama po a hlim lo thin thole
har satna anga theile thu an soya Brenda hian thil thleng tak tak ni anga soile oi har sa tak tak si hi soi aching ema Mexico a an omlai po in twal thana a hmu thu a soi thina ma se a thlendan a soi te chu a soina hmuna pianga adang lam le zeu zeu thin thu an soi ba ka a best friend pakhat chuan Brenda e chuan me chano pang pakhat ne na kidnap ani to thole naupang zok chu a thi hnuwa chau ama po chwa zalen ani thu a shil ni in a soi nge a tin high school a thian de chu a rai thu shil fowin fa ashin ero shiat anengai lo thunga ti chuan a graduate no hian Austin University of Texas a Spanish degree nei tumin azirta a chuta chuan substitute teacher anga thokin UE martial arts zirtirna tlaya class apive boka heta tang hian Jonathan naw deini nen chuan inkom ngi chanin kumsang ni som pathum khan Jonathan hian anaw chu a thian no Brenda chho pui tura arem ti na adil thlap nge ani hetia Brenda nen anin nge zon nu re laute ya Jonathan chuan Brenda e chu a thian nai tak tak Jacob ale Emily nen chuan zanre ein a chho pui hloma heti la hian Jacob ale Emily po in ngai zong hlim che ani in Chinese restaurant a anin tonga zanria an ela hian Brenda e chu atong tlem ema Jacob ale Emily chuan aza zum wanga ngai mai in a hnuwa ero chutia atong tlem na chan chu an she thiam ve ta che a Jonathan hian Emily chu alolom nan ko in hei hi thia nai tak tak le mi then khatina anin lomda nima se Brenda e chu alo thin rim maya hemi hnu atang hian Emily wang chuan in half of in Facebook Messenger le Messenger dang sang chuan hemi akwa wang ringota anin hauna hi tam tham tak mu tur awm hiala he thil thleng hian Brenda relo chu alwat na in indi thiam lona an nei apiangin asoi chhuak ta je maya chu mai ba ka Christmas dona Jonathan ate chhong kwa family trip ne ya Europe anjin hunla ya tex kaltanga anin hauna te chu mu tur tam tham hle in zan khwa a anin hauna te mu tur awm nge a heta hian Brenda hian Jonathan Emily akwa chu la theihil theilavin ala thi kur sun hle ti asya the ome hetia anin hausin tak viawa chuan Jonathan chuan anaw de ni chu February ni khat athi ma che zan khan va text nge in du thlan tur pali anei nia asya thote asoya pakhatna chuan Brenda ne na an boina chu soifil ni in ma se hi athleng thengai don lauti asoi zuya apani na Brenda zok chu thamai tur emni yang ti te ni in apathum na atuwa ma tha chuang lawa Brenda in anin kar ati tople toplo ngai chan le apalina chuan tun hun la a Brenda ne na anin kar ti top chu ani a adu than tur ma sa pathum de chuan Brenda ne na anin kar top na ashil theivek thu soin ama nge in anin kar ati top chuan thilla thleng zel thei boina om thei chu ati tlem thei ber aringa anaw de ni hnen a chuan Brenda ne na anin chena chuan ngong thalo anei tel do na wang chuan ngai damte adil boka ma se adu thlan tur nei zong zong a chut kwal hnuwa ama nge na ti top chu a thaber tora angai thung ani Jonathan thi ma jing tlai ve de to lama chuan Jacob ale Emily chuan apartment chu tlo in Jonathan chuan alo fan kwal pui vela heta hian asilai de chu mu in Jacob chuan Jonathan silai chu jawara ashan pa ada thole ka mai thei tura a magazine te thunle lo savik ani tho soya ma se Jonathan na ruang mu ani khan asilai chu anek tai dana jawara alo om dai thung kha amakle ome tin Emily le Jacob hian police te na chuan ashan pa ve in Jonathan Brenda I chen atum thu an shila Emily hian an boina ber ani thu asha chuan ama po Jonathan ale Brenda in car chin filnana in thiar fili mai te chu atuma ma se Jonathan chuan a thian te pani tel lawa amma hun angai to thiam lo tho soin a phal lo bur thunga aril ro asiam fel to thole Brenda thomno te chu peka athil dang te po da vek atum tho asoi nge hemizan dar som le mini somnga vel hian Emily chuan thi ka do ti message Jonathan number atang chuan adonga hemi no mini somli aral hian Brenda in 911 a call hun kha anita a hemizan ve khian police te chuan Brenda I chu darkar khatlai thu zot fi in atu ka po an zot fi ali a atu ka chuan search warrant ti chhuani in
nu chui tu te chuan Jonathan a thina chu tual thana anga kalpuin asilai po chu tual thana manrua ani thu an soya ma se Brenda Lazaro ero thiamno chantir ani tangai lo ani Jonathan rawang autopsy ti tura lak ani chuan Dallas County Medical Examiner te chuan a thi dan tak chu an rel fil thei mai bik lawa heta hian Jonathan kotman thiam zok ding lama chuan silai zen mu ani tlat awangin amale ama adu thu ngeya in kaplum ani ve thei tlata chumai baka mita hmutu om chhun la in adu thuwa ain ka hlum ngei thu a soitlat boxi heti lain Jonathan taksa chuan drugs emo zulam roi theithil chi shimshim angai tuana ti boy theitur om ang engma hmu ani lo thonga heiwang hian amu hilai chu ka hlum ni in an ka ni silai chu theile theilavin a hanban man po ani vele thei tho boka amai ro chu police chuan mani a in that ani le ni lo fin fiana tur thatok tak engma om la owangin Jonathan a thina case chu twal tha ani rin rukna neima se twal tha na ang chuan an kaltlang pui thei talawa heiba ka hian anu pam chuan a fapa chu a thil nei emo a hmangai te meche pakhat Carson velek alongai zonta na kalsal mai tur chi ani lauti in a soibok a rol thar chhola hian silai in hualvelin tournament tipo atela ma se silai achelek lai chuan a fim khormai baka himna angai pui mo hlea heiwang hian a thidan a hian a chungte an lung oilovin an oi theilo ani ber anek tai da na jawara a silai magazine an char chu amu ka chho ani hnu emo po a phoi ani theya engpo chuni se he silai chelek tu hian a magazine a omlo awang chuan silai mu chu silaya chuan a ti a shilo ani theibok ani ti chuan Chris chung kwa ti chuan Jonathan chu inti siak na sanga atel chin ba ka silai ka chu azerna sat em awangin silai chu lot ani ti a hringe yanga Brenda ero silai la khoi ngai lo ani awangin a in lo ti shilavin akap ani thei an lati vele tlat maya heti lain police lamin Jonathan thi dan an chui chu an ti top shi ta ka chuan Chris chung kwa ti chuan private investigator shat lo tak case larli har sa tak tak lo khoi venwal to sheila waisuki chu an roi le a ani chuan Jonathan case ala khian a medical record chu checkma sabirin depression ani ngai lo thole hetiang anga rilru boina thlen thei tur om ang anti depression emo damdoi dang po ala e ngai lo tho chu a mu chhuaka mani in thadu na rilru po la pu ngai lo ani a amu a om ti hreng chunga silai chu a me po adu a ring lo tlat mai hengba ka hian police te thil chhuidan a en let vek nuwa witness 30 komin police tena an lo kom to te po chu a kom thale veka Brendan na thona mun martial arts class ate po undercover a kal nge in atopa chuan a thutluk na chu Jonathan a chungte rindan ang thovin mani a in that thei ani lo ti chu anita a tin Jonathan a medical record chuan a thi ma che ani atang khan ahma a alo in hliam to na adar ding lamna a chwa tho chu tilangin he adar na hian chet ati har sat ba ka ti theilo tam tak a siam pha hiala hetianga adar anat awang hian ain ka analama silai tin chu theimai ma se kaptur ero chuan atan a har sa in ka anina engala kaptur chuan alo bera aban rek ati na til nge seila chuan aringa khatia 911 call ani sana Brenda e kongka vakikna an then om te chuan silai ka ri ashiat le Brenda in a kongka aron kik in kar kha mini somni veltal ani tho soibok paramedics te apartment an wathlen khan Jonathan kha mini som thum veltal athi to tho an sui kha ani a an then om nu silai ka ri shiat lai le Brenda in 911 a call lai vel song nen chuan alo in mil hle ani ti chuan Jonathan a thi cham voi ni na chuan anu pamle apa zona te chuan Brenda laka chuan civil law so thelu antuma hei hian an fapathi na case songchanga thil engemo lamu chwala mu le hria theina hun asiam anringa heta hian civil case hian apa ngai aya fin fiana du kherlo deu zokin Brenda ichu amo phurtu aninge ani ti fiana tor engemo tal nei chau chu an ti tur ania hengba ka hian Jury te chu Jonathan a tha ani le ni lo rel tora roi ni in mania in that ani theina lam ai ma in tha ani theina lam chu thlibing tora ti ani boka he an thurel hian kum khatlai o ma se kumsang ni som pani khan civil trial lam an kai chawile theita shama
Sheila Waisaki chuan theory nein he a theory hi investigation kalpui ani laya text message an hmu tam tak be chana nei ani nge court ma chuan a theory le evidence te chu adin chho puita a investigator terin dan chuan Jonathan hian abial nu Brenda e tuna kelini ta chu in chen adu thu a shil ngeyanga he wang hian anin haw ani an jingber he mai ba ka hian Jonathan anin haw na sa ani chuan nial le to lo to pa mudai mai chu atum dan ani a text message atang chuan an shibok ani Sheila hian hetiang hi a thlen dan dik tak ani ringin amut no hian Jonathan a phone atang chuan Emily chu textin phone hi ati cheknga langa hemi no hian Jonathan a tui taka amu hi lai chu athina tinin akap ta ni in a ring hle a hei mai ba ka Daryl Robertson Houston police ni chen po chuan Jonathan hian a om veilama ama in kap tur chuan a taksa chu engtin emo a her kwal ngain in kap tura a dar dinglam a her zonga na chu ati lui arin om lo thu a soiboka hengba ka hian Robertson chuan Brenda kotpha kotnung lam le kora silai zen kai te chu soitelin mani in kap nia an soi Jonathan ero in tlem te cha chu po a kotmora che a kai thu chu a soile a ma se Brenda tim ti ero chuan Jonathan ko chu a pha lam le thomno en telwa a hnung lam che an NB ko wangin an thil en fe dan chu a thatok lauti in an lo hnial ve thonga tin hetianga thil an en dikhian Brenda chu en fe oluk bik ni in silai zen chu Brenda a chuan an hmutam jok lo theilo ani ti in an hnial ve le tlat thong bok hengba ka hian Brenda attorney Andrew G chuan Brenda in a silai zen a kai chan chu Jonathan in ka na hliam chu song bolin thi chuak ti top atumna atanga ani ve thei tho thu asoya chumai ba ka darkar khat chuang omdunin eitur dariat vela an cha nu le Brenda i la omlai ranga mutte atumanga chu Brenda i a thenle tak lo wang ani tho soitelin zan riak tora ngaina ani theiti in asoi vele a he an omdan hi in nga zong in thenta te omdan ani empty in zona asiam nge ani stana Brenda ko chho ani chuan Jonathan a chung te chu thok po an thu thapal lo nge yang an re thapa kumkalta a Brenda ina thil thenda nia a soi sang te chu lo she ve thinin a eng thon thu ber khange a soyang ti in an lo ngai chang thap maya heta hian de ni hena a soi angin Jonathan a chu ain ka lai chuan ading che em Brenda hi silai ka ani lai khan bedroom a omangem nge nia Henry Soin Jonathan no a shile danin living room a omzok nge martial art class alak na mi te hena a shil angin bathroom a om thudik chau sei tura thu atiam nu a hian engche ange a eng ber nge asoyang ti chu an ngai chang thap ani ber ti chuan Brenda te chu Jonathan a attorney te chu mini som ko chung te mi mai zo na sang chu an zota a ma se zona pakhat ma chu a chang lo thung Brenda chuan danina mitin te ham thatna min pek self incrimination rin hlel emo atitua pu kan ni theina lakata himna na kan thu shet ang soile soilawa du than theina dan min pek chu mangtang kain angoi thlat ti na ani chu dan tlang puin he khesa hian jury panga che an om thina ma se he khis bi ka hian paruk omin darkar ni le achani vel set anin ron khom nuwa thutluk na chu an siam fel thei tange nge a Thomas O'Cruz chung ko attorney chuan jury te chu Cruz chung kwa te hniana dollar million za somni pakwa ai tampi tor chuan atila he dil na hi jury te chuan remti in dollar million za ni paruk lai an pe ani Brenda ero zona zong acha du tak lo awang chuan Jonathan a twal thina chuan thiam lo chantir ani theitalawa hei wang hian Jonathan thina chu rel fel lavin aumta a private investigator Sheila Waisukule Chris chung kwatena until chhuile evidence an eng angle report kim changda chu Kopel Police Department a an theluta ma se he video siam ani thleng hian Jonathan Cruz sa case chu honthar alani le lo thong he case chung chang a hian enge dan ni vele